man lai hian lalram hausa tak origin lalram anti a chuan lalfapa Lucasa anti hi a oma ani chuan lal thut thleng chu a ro chun ve che ani Lucasa chu ala no pangin angai nat zong poisa khel bak ngai to anei lo thiam lo hle ma se nuam ati in poisa khel chu a shat hle ani nikhat chu a thian te ne na lekha dengin an lo boy hle a an upa pakhat chu run kalin a hne na chuan lal za omber tun lai hian kan mi puite hian har sat na na satak an to kani mun tin maya tram atla a eitur an nei to lo khongain kan cho che khom sa te kha heng mi puite tan hian semro ati a Lucasa chuan lo ngoi ro ka thil khel hi a har te ania alo ti a chuta a le khaden ken chu en wangin avan lom em a topa chuan ka chak ve ta e a tha e kan in khel na a ka chak awangin karil ru po hlim ta e lal chu che khom na chu hong ula mi puite hne na e tur chu semro u ati a hun khir le har sa man mo thlak tak po tong se a thuthluk na chu a poisa khel na a chakle chaklawa a in ngat se lani reivak lawa chuan an lalrama chuan ei ruk na a hluar ta hle mai mi puite chu an re thein kan lalram hi atlu cheme kani lal Lucasa poisa khel lalpa lalatan kan nei wang ve kani anti a chuti hun lai chuan sumdong pakhat heisa anti hi a oma poisa khel na a poisa tam tham tak a the chwa chin awangin alar hle a mitam takin abula poisa khela ama hanti tlom chu chak viau ma se an hlo cham zelani poisa khel na a fing taka mi abum kwal chin awangin heisa chu ani telin alo hausa ta deuh dewa a hausak na te chu lal Lucasa hausak na nen chuan a inchen thuak ani heisa larna le hming than na te chu Lucasa chuan alo sheve a ama muturin akal tawata heisa chuan lo chibai vatin lal chuan a hne na poisa khel thiam tak ini in kalo shia a nang ne na in khel ve hi ka du ani I chak chuan heng rang ka chak te hi inei don nia ti in rang ka chak ip te lian pui khat tran hi an mu a heisa chuan I thil phal hle mai lal za om nang te chu engting nge ka hne theite lulang che I chak ani chuan ka thil nei eng po ila don nia alo ti ve a ti chuan chu mi te pahnih chu anin khel tan ta a ani khat na a chuan heisa chuan atum reng wangin an chak lo dera Lucasa chu chakin heisa thil hlutam tak chu a hon saka alom awangin thil dang eng ma ngai to na chang a shelavani aril ru chuan heisa hi karin ain athiam lo dai mai a chanchin an soi zong te hi dot fek alo ni hi ti in a hlim hle mai ani ni na a chuan Lucasa chu heisa ina akal le ta a tun tum chu heisa chuan lal hne na lal za om mi in an ma ni nge ya an hming an zia hi lak khom ka ching hle a vo ina hian kalo chak hlau ani chuan I hming ziak chu min pe thei angem lal nge in azia chu a hlu hle in karing anti a Lucasa chuan olsam zetin a tha alom thil har satak ani lo chu tuna chuan I chan to ang ti pa chuan anin khel chanta a heisa chu lekhaden manga mi bum thiam tak ni in chumini po chuan lal chu a hne ta ani heisa chuan vo in chu ka van nei ni avan ang ve lalber in khel chun zom ila du em ati a Lucasa chuan lal kani a chu wangin ka thutiam te ka ti hlo tling tur ani le khapuan le aziana turun la ro u ati a heisa chuan lo pe vatin Lucasa chuan a hming chu aziak ta a hming an ziak zo cha chu thil mak tak a thleng ta
le khapuan chu aron eng phu ta chuta hei sa chuan lo nui pa in iming izia nan kha isha em ram huai ne na inrem na ani kha he inrem na a ming ziak to phot chuan kathil du zong zong te min ti sak to don ani ati tamaya Luka sa chuan hlau takin avamak ve irwa man na vek mo lo ni ti in an zota hei sa chuan o ni e lal thut thleng chu kata ani to ang nang hi kuddo re thei tak ni in helai muna hian irong kir le tur ani lo ati a hei sa an tong zo cha chuan thivir na takin Luka sa chu aron labau tanga la hei sa chu alom hle mai Luka sa aron har chwa le chuan ram hnuaya alo ani ti asheta a kuddo thomno lo inbel vekin aril ru chuan ka hre chuak ta e kha hei sa le ram huai ho inrem na wang vek kha ani kalal rama hon le dan ka ngai to angai ani ti in akal ta chau chawa chutia akal lai chuan mi puiten ama chanchin alo ngai to ngai reng lo an soi chu asheta zau zawa mi pakhat hian thulom om deuh chu kha poisa khel manglal Luka sakha lal ani na atangin abanga tuna chuan hei sakha kan lal thar anita anti a nula pakhat chuan anin ang vekalom hei sa chu adu amin athu adu hle a Luka save thung kha chu poisa khel ashatin helal ramtan hian angai to na seng hau lo keini hau hian asok khok chu kan twar le nge yang ngui takin alo ti a an thu soi lo sherutu Luka sa chuan avan mak ve hei san lal thut thleng alwa amo mi puite min hmu'a poisa khel mang lal pa chau mo ko lo ni ati a lal thar hei sanun ron na te po chu a hmu bel zela sipai te chu mi puite re thei taka obbet tura thu pek an ni a an chhia choi te chu atamin chu lal ram chu buaina hlirin akhatta ani mi puite an re thein mun tina chap thom sha tur a oma Luka sa chuan aril ru in ka thiam lo vekani poisa khel ka shat em awangin kalal ram chu mi swal tak kuta ka hlauta tu na la kalal ram mi puite kalama tang tu ma an om si lo an lal ni to lo ma ila kalaka khongai na an lan tir ka ring lo ati a ngui takin akal chhun zom le ta ani chutia akal lai chuan mei che pakhat hi sipai in du da taka alo chon chai lai hi a hmu a sipai chuan chu mei chen he na chuan I poisa te min pek lo chuan ka kaltir lawang che alo ti a mei chia chuan poisa ka nei reng lo alo ti a an in pot buai ta hle mai Luka sa chu tlan phei vatin sipai chu an nem sona a hne na chuan kho en lain mei chia iti du da ngam amo kaltir ngal ro ati a sipai chuan tunge ini alo ti a Luka sa chuan ke hi lal Luka sakani kha mishing hei sakhan min bumin kalal thut thleng min ruk sak ani lal in lama min roi kir ngal ro anti a sipai chuan oilo mel zetin nang mi re thei kuddo ini ba ka mi a ini hi lal Luka sa chuan helal ram hi adu to lo ani ati chuan Luka sa chu athin rim hle a sipai chu nam thlu in nula nen chuan an tlan cheta ani hun him an thlen chuan nula chuan ebi ikani a nang tunge ini khoi atanga lokal nge ini ati a Luka sa chuan ka soi to kha Luka sakani min ring lo ami ati a chuta nula chuan alu lo thingin Luka sa chu abeidong ta hle mai nula hne na chuan lal thatak kani lo ti kapom thlape ma se hei sakha helal ram hi ke enkol tir theilo ani adu amin aswal hle a keima hi insiam tha in kalal thut thleng kalak kir le nge angai ani min pui dan kong ishemya lem ti in nula chu anzota ma se chu nula chu lasi ni in
Lucas din hun asyata wangin Lucas chu fia turin alokal ani nula achangin lasi a an inti changa Lucas hne na chuan a tha e Lucas miril rungi le diktak ini ti kaseta e tun tum chu kan tran puyang che ma se lalram mi puiteril ru itina in itibei dong to tur anilo ati a soichun zom zelin hei sakhan atharau dragon ramhwai ne na ashala chu chu ramhwai ne na inrem na nen khan an inthleng ani ramhwai chuan atharau chu dragon tuya ada a chu thil chuan mihring tele ramhwai ho inrem na zong zong apai vek bokani dragon tui chu iti ke thei chuan hei sanen in inrem na po khan omzia anei thei to lawang he chem hilala dragon ramhwai puk kalkong ka ko muang che ti pa in bawra ka chem adoi mangin an siama Lucas chu apeta a Lucas chuan chem chu en wangwangin ebi ichunga kalom hle mai ati a Lucas chuan ramhwai omna puk thleng abi ichu azuya ebi ichuan athlo bo santa ani puk chunga aruk thei ang bera lutin dragon ramhwai chu atui bula tui takin amuhi lani ti amutheya Lucas chuan aril ru in tun hi katan hun lutak ani ramhwai siat mya lavin atui so karu thei nge yang ati a thom dim takin atui chu apan hnai ta them thema ma se van doi thlak takin lung a chui pala a thoma ramhwai chu rang takin aron harta a thin rim hle mai Lucas chu pan hnain tunge ini katui hi ruk itum animo izak lawin izam lo hle mai ati a Lucas chuan chu ramhwai rap zet chu ahlavin akhur zoi zoya ma se ahlau na te chu thup bo sham shamin pa ngai thei ang berin a oma dokana le khaden chu muin chu ramhwai chandan tur chu angai to ta a ahne na chuan Lucas le khaden thiam em kani he khovela hian min hne tu kalatong lo reng poisa khel ithiam hle ani ti mi ka atangin kalo sia a chu wangin nang ne na intum hi kadu ani imu hi lai kha ti harche katum mya lo ania kati pal hle mai anti zaya ramhwai chuan alo ni mo kala chak lo ngai reng lo asin a tha e inkhel kalo chak lai tak ania ma se katum to khi ka mu thei ngai lovani ati a dokan bula inkhel turin an thuta a ramhwai chuan voi khatal I chak chuan helai mun atang hian idu tu I hon theang ma se I chak lo ani chuan I voi khat chak lawa I dam hun chung kumnga zel I hlawang a tha ITM ati a Lucas chuan aril ru in poisa khel hi chu van nei na a thui tak a in ngata voi khat chau chak kangai thawalom ti pa in ramhwai hne na chuan kapome tran nga lang miang ti in an tran ta nga la thilmak deuh chu ramhwai chu a chak ta chara a chak lo apiang in Lucas chuan adam hun chung kumnga zel dragon tui hne na a hlawa a mel te chu atar ta vek mai ramhwai chu rap zeta nuin ka chak le ta anti a Lucas chu in ngai twa vatin thil kaldan adiglo te top mai hetiang zela akal chuan hei saka shem ma in katar thi mai do na sin engie ka ti ta kang atiril ru neu newa an khel hnem pau le Lucas chuan chu le khaden chu adang dain adang lam tel ani ti asheta a ramhwai chuan amamo tak zel nein Lucas chuan adu ang achang thei reng lo ti dan tur sang angai to hnuwa atopa chuan Lucas chuan ra manna aneita chung le khaden te asem lai chuan lekha pakhat chu apot thler ta a chu vele thil khudum hi alo chhuaka lekha chu vai vuta achangta ani
Lucas a chuan poi ti mel takin ramhuai hne na chuan avan poi tak i lekha den ka ti chepal hlau mai ma se karindan ang chia alo ni heng thil hi ramhuai lekha den ni in khel apiang in a chak tir char char thei che ani ati ra chang khan min lo bum char char ani ati a ramhuai chuan ramhuai ne na in thap I chawang ani kha tuna chuan in khel ka du to lo helai mun atang hian chuak fat ro ati a chu vele Lucas a chuan in ring tok ti hriat takin Lucas a orodin lal ber ka ni a ka kumte chu rumala apoi ka tilo ma se hei sane na in rem na kha sut le turin ka du che ani aswalin kalalram ka enkol tir chuan mi puite an re thei vek to na ni ati a ramhuai chu in ngai to wang wangin ngai dan thar aron nei ta a Lucas hne na chuan hei sane na kan in rem na chu ka sut theye ma se thil pakhat iti ve phot angai ani nang Lucas a lalber hian ka hne na in rem na thutlung izia angai ani orodina mi cheng to phot chuan ka hne na andam chung hun kum som min petur ani chu in rem na a iming izia lo chuan thilte chu apa ngai vekin an om rengang nangpo helai mun hi I chwa san ngal angayang ati a aming voikhat azia in Lucas a chuan alal thutleng chu anei let le ngal don ani ma se ngun taka a in ngai twa hnuwa chu in rem na chu adu talo ramhuai hne na chuan lainat na nei lo le mani masial takin thil ka ti theilo kalal thutleng hi kalal ram mi puite nun na in ka thleng theilo ani lal ni lo pon ka mi puite chu ka trampui thei rengalom ka du thu nge in lal thutleng chu ka kalsan ta e anti a chutia asoi zo ve le lasi ebi I kha ambula ron lang thutin ramhuai chuan mak alo ti hle mai ebi I chuan Lucas iti tha e inun dan le ngai to anate I lo thlak dang lam chiang hle mai ilal thutleng nei let ain imi puite I ngai to to zoka anti a chuta dragon ramhuai hne na chuan nang dragon ramhuai Lucas akum diklo taka ilak sakha pelet ngala hei sane na inin rem na po sut ngal ro ati a ramhuai chuan nang hian ani kha pui idu amo ka hlau hau lo che ania alo ti ve a chuta an pahni chuan anin swal ta a rei tak anin swal boy lai chuan Lucas a chuan dragon ramhuai tui chu rang takin alo lavata pu ka tangin atlan chuak ta ani pon athlen chuan ti ke tumin an vom vaka ma se alo ke thei hau lo lasi ina apek chem chu la in asata a dragon tui chu ke in mishing le ramhuai hau in rem na zong zong te Lucas akum te le hei sane na anin rem na te chu ti bavin a omta ani pot tlangwal pa ngai taka achhuak le ta ramhuai chuan thinrim takin aron ta a ma se puk po na chuan ni eng takin alo chhun awangin athil tum chu aban sana puk chunga alut le ta ani athil tumte a hlo tling tak awangin Lucas a chuan hlim takin ebi hne na achem chu a pelet le a alalram lampanin akalta ani hei sane na anin rem na lak bau alo ni ta ka chuan Lucas a chulal ina let le in asipai te chu rang takin heisa tan ina pailut turin ati a heisa ina changin rang ka chakle thil hludang te la in mi puite hne na an sem dar ta ani alaram mi puiten hun har satak an paltlang nan na satakin apuita ani chuta chang chuan orodin lalram po anwamin aral muang le ta hle mai Lucas sapon poisa khel ban sanin alalram ta na na thodan tur ngai to in ahun amangrala a intiam ange in anundan athak ta ani mi zong zong chu an limin an lal lanau pang tak chu an fak luai luaya
poisa khel manglal pa anti ngai talawani atop ta he channela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia